eng tiangin nge ilo mua don ziak tu sang te Ronald lukabung ni chang som le som pakhat tin van tir ko chuan an hnena lau su ulang ngai ro u mitin ta tur chanchin thalom em karon khen che uani voina hian intan Davida khuwa a chandam tu apiang ta lal Krista chu kumin Christmas lal Isua khovela alo pian na chamchu kan mangle don ani a mitam takin mual min liam san to in muphave talo an tam to ani hi anni zong ro rel na ma a ding turin an ommeka a then chatuan nun na akal tur le atam jok chatuana mitto ngai lo kata kang dila an lakal don ani tuna ero chumi ngak chuan paradisa le mithi khuwa ate an la ommek ani sia lal Isua lo kalma sakha chuan mitin ta tur chanchin thalom em ron khen turin ani kha tun Christmas hi alo kal le na tur ni don ta se kan lo muwa dan ang thin hian kan lo muak ngam chi angem alo kal le na a chuan mitin ta tur chanchin lom ani hau to don lo Krista a fel na nei te tan chuan alom dan tur hi mi hring tonga soi chua thiam chi po ani lowang thu oi lova ring lo te tan chuan chanchin tri bai ber an don na hun tur ani to dona alom lo chu soi lo arap thak dan tur po hi mi hring suang tu phak ba ka na sa ani to ang khovela rei lo te nom na le ma ni ma sial na ngota khat mangai na a lo ring lo te tan chuan chatua na ngai saka an to na tur an pan na tura hun re ber lo thlen na ni ani ang pathian hian mangai bik tu ma anei lo a thu oi lovin kan ani ti hi ma ni lama chuan kanin heru vek thawang hetia heru rang chung si hian kan la han dem lui ngat ngam te hi kan at huai sak thin ve ngot mai mitin ta tur chanchin thalom em min ron thlen to rin na a lo tan chuan alo kal le huna chanchin tha ring lo te ta na an chanchin hriat tur hi chu a aya rap thak hi khovela hian ngai lovanga po thei hek lovang lal Isua lo kal champha kan lo muwa tum dan ang hian alo kal voi ni na hi kan muak ngam angem ama in emo ani tak te hi kan thi ni ani thei reng sia lalpa tok tura kan lo in pe reng hi atulani sual buma omin bol lo takin i to lovang u Krista Isua a chuan tlen fai to kan ni in thiang hlim taka omin lalpa muak tur hian loin peisa diamang u kan lom hi chatuana tan ani to don si a lukabung som ni pakhat chang som paru ka tanga som pakua tin in nu le in pa te in u naw te in lai chin te in thian te po in an man tirang cheu a then an ti hlum tir ang cheu keima ming awangin mi zong huat in niang nima sela in samzai khat po aboral lovang in chelin in nun in chan himang lalpan malsom cheuro se